chhia darlak leh tuidam inkarah kan tang leh mek tawh a khulai huan motor lian pakhat a tang an tia chuan pickup kawng laiah a chhi an ti bawk a kawng hi chhe em em a hei damlo sawi tawh ang khan damlo te pawh kan awm ve a ni hei drip an khai mek a. Tiang tan pawh hian tin kan tan tho a ngai mihring kan ni ve tho a kawng tha hi kan mamawh tak zet zet a ni. Phur kha tanga truck in kawng an hnawh vek a khulai khawn an ti a pakhat a hnuk chhuak tawh a rawn hnawh chho zel a kan truck driver te pawh hi an polite ve deuh hlek chu ngai a ni mi thi leh dam inkar a ni tawh a hei internal bleeding a nia. Pakhat helai hian a tang a hnuk chhuak a, a dangin a rawn hnawh leh nghal a, tin khutah kawng thlang lamah hawn kawng nal avangin tripper lian kawng an ding vek a rawn ti chho leh bawk sia, vai hnuh chhuah ngai a rawn tia driver pakhatin mahse helaiah internal building in an awm a, Aizawl hmunpui pan mek an ni a, chutih mek laia kawng lai lo din ri ngawt te kha chu a fuh chiah lo a ni, heng ho pawh hi an chhuak chho thei kher eng emaw ruah sur a hei a nal khawp mai a, kawng lai an ding chho leh tawp ang a kawng an hnawh leh tawp dawn nge tlem a an polite ve deuh hlek chu ngai a ni motor lian ahh khalh tu te pawh hi kawng laiah hei vawiinah ahh hei a rawn kal mek a. Kawng laia din ri ngawt kha chu a fuh chiah lo ni. An tan avanga kawng lai din ri ngawt kha kawng tha laiah te lo side chuan an kal theih loh chuanin kawng tha khaw that hun te pawh han nghak ve mai thin se chu tha tur a nia.